A hmasain thlirtu leh ngaithlatute chibai kan phuk leh vek a chu. Tunlai hian a nula H Ramdinpui Dinpui thihna chungchang hian Mizoram pum a deng chhuak hneh hle a. Chutih rual chuan Police te pawn thubuai an ziak lut tawh a, chuan investigation te te khan kalpui chhoh zel an dawn a. Chuan Police lam pawhin Special Investigation Team, SIT, kan tih te pawh khan rawn din a. Nimin lampangah khan update thar berah chuan a pheikhawk a pheikhawk a chapal khing te pawh a an hmu thar tih te pawh khan thu kan dawng a a chapal an hmuhna atang te pawh khan tikhan engtin tin emaw kan police mithiam ten tikhan an han chhui ang a he ina a inhnam hnawih te kan ti teh ang dinpui thattu hi an man chhuah ngei pawh kan beisei a chuan nimin lampang khan post pakhat a awm ve leh a nula pakhat Lalmuanpui tih hi tlangnuam veng ami hi a bo ve leh a chutah chuan post an rawn siam a an post siam ang ang khi khan an chhiar ang a mahse hemi thu kan buatsaih lai chuan amah chu hmuh a ni tawh a an rawn ti a enga pawh chu ni se nimin lampang a thu post te kan chhiar ang a chhan chu tunlai hetiang dinpui chungchang thil thleng te an hriat khan kan tunlai boruakin a zir bawk nen an chhungte pawh khan an lo hlauhthawnpui ve a. Mi vanga post kha rawn siam nghal kha an ni a, mi bo zawnna tiin a rawn ziak a, hming Lalmuanpui kum 19 a nu Pi Zoramsangi veng Tlangnuam West Aizawl Vawiin ni ruk thlariat kum 2020 chhung dar khat vel Tlangnuam West Aizawl a chena in atanga chhuak chu tun thleng hian awmna chin hriat a la ni lo, a san zawng hi feet li leh inches kua vel. Ding lam a hmang thei lo. Cheng ke ding lam vei lam aiin a sei deuh a, a kal bai bawk. Sam tawi dar chen vel a sei, amah hi hriat thiam deuh ngai chi a ni e an rawn ti a. Chuan a hnuaiah hian lo hmu leh a awmna chin hria kan awm chuan khawngaihin a chhungte emaw a hnaih ber Police Station ah emaw Branch yma hruaitute hnenah emaw lo hrilh turin kan ngen e an rawn ti a. Chuan a hnuaiah hian contact number te an rawn ziak a. Aw tira kan sawi tawng khan kan tunlai boruak hian a zir lo em em mai bakah mual thuam nawt a dinpui chungchanga thihna thleng te a ka tiang khan Mizoram puma kan han hriat takah chuan heta kan muanpui kum 19 bo chungchang te pawh hi chhungte hian post hi an rawn siam nghal a. Chuan hetah hian an hmuh tawh chungchang thu te an rawn post nawn leh a, eng hi kan han chhiar chhuak ve hrim hrim ang e. Nizan lama mibo chungchang kan post kha dam taka hmuh leh a ni e. Kan tunlai boruak leh thil thleng vel nen kan intiral khel hman viau mai thei a, a zawngtu lam tan thil hlauhawm hun lai a lo ni ve bawk nen. Eng pawh ni se dam taka hmuh a ni leh hlauh chu a lawmawm khawp mai tiin post an rawn siam leh a. Aw nia tunlai kan boruak tun hian a zir lo ve em bawk a ni maw? Kha a Muanpui chhungte pawh an dem awm miah lo a, bakah hmeichhia lo ni leh zel bawk nen khatiang a awmna chu in hriat lo a, khatiang han awm mai kha chu tikhan post khan han siam hnuah te khan midangin an lo hmu fuhin a awmna chin te kha lo hriain yma hruaitute kha lo hmu te khan Muanpui pawh a awmna hmunah thlenpui ni tawhin tunah hian inah thlamuang takin a cheng tawh a ni tih kha kan han tarlang duh bawk a. Chuan Dinpuii chungchang kha han sawi sawm leh ta ila, tunlaiah hian social media amah a boral dan chungchang te a thuthang dik loh leh a khatiang a social media a a thehdarh chiam viral chiam kha a awm a. Hetiang chungchangah pawh hian mipui te kan fimkhur tha leh zual hlein ka hria a. Kan thu hriat chian loh hi chu sawi chhuak ngam lo tawp mai la tih kha ka han duh a, a chhan chu tunah hian SIT Special Investigation Team te pawh an din ta hial a, tunah hian khamiah te pawh a chhuitu lam te tan pawh a harsatna khatiang kha thlen thei ni vang khan inpui thihna chungchanga mahni rin dan ringawt a khatianga social media lo aupui chiam leh Burma lampang an niang he a thattute hi lo tih ringawt kha khatiang pawh kha a fuh chiah lo a ni. Anmahni kha a thattute kha mina kan va hmu ngei te a ni lo chu khatiang kal phang deuh a tunah hian post rawn siamtu hi a awm a tunah hian a ual leh a profile a thlalak thleng kan rawn ti lang a thu rawn ziak hi kan han chhiar chhuak hrim hrim ang e hetah hian Ben Bena tih hian a rawn post a Burma ral tlan ho in India Mizo hi min that a ni maw tiin a rawn post a he thil thleng chungchangah hian Burma lampang kan unaute pawh an thinrim nasa hle mai a. Chuan thil pakhat kan sawi duh chu Dinpui thihna chungchang hi a rap thlak an ti a, amah pawh kan lei nat a, an chhungkua te pawh an tawrhpui tak zet a, chutih laia hetiang hmah ri rin dan ringawt a tual thattu tianga. Anmahni va proof nasa pawh awm lo khatiang Burma mi han tih nghal ringawt kha chu a fuh lo deuh a. Chuan an huai an rawn zih hi an chhiar chhuak leh lawk ta ila thumbnail ang deuh an rawn edit niin ka hria a. Ramdinpui boralna chungchanga Ben Bena post in thinur a chhuah a, Burma lam unau ten lungawi lohna an lantir a tiin a rawn ziak a. Aw hei hi chu engtin nge an lungawi lohna kha an lantir a, engtin nge an tih tih kha chu kan hre tawh lem lo a, sawi chhunzawm lo ta ila heta an rawn ziah ang ang hi a ni mai a. Mahse thil pakhat kan sawi duh chu hetiang thihna hial a thlen tawh hnuah mahni rin dan leh ngaihdan a social media a maw kan youtuber pui te pawh facebooker te pawh kan ni ang khatiang lo sawi chiam chiam maw mahni rin dan thu thu leng vak a proof chat na kan neih loh chuan khatiang sawi kha tih sim tawh teh ang u tih kha kan sawi duh bawk a. Chuan hetianga social media mahni rin dan ngawt lo tlangah a pin Burma lam hetianga lo puh hming che tu en bena hi tunah pawh hian news pakhata kan hriat dan chuan police lam hian amah hi a awmna te ngaihvenin amah hi man chhuah a thu zawh fiah te pawh kha an tum ni awm tak a ni. Mithi chhungte leh a tuartute kan lo tan a kan lo lainat viau a nih pawn hetiang thil leng vak dik lo leh mahni rin dan ringawt a khatiang a midang lo puh kual ringawt kha kan sim a tha a chhan chu hetiang hi chu thenawm khawveng intih thiam loh dah ang mai mai kha a ni lo a thih na hial thlen a nih vang hian mipui te pawh fimkhur leh zual leh tih kha kan sawi duh bawk a. Chuan keimah lama hetianga ka ngaihtuah daih a chu kan ram hi a va him ta lo ve tih hi ka rilru a lo awm a, tunlai hetiang thil rapthlak hi a lo thleng nih pawhin hetiang em em rapthlak hi a thleng ngai zet zen hian ka hre lo va, tunlaiah chuan a sawn sawn hian ka ni teh ang maw sap rama thleng tura kan ngaih ang hial te pawh hian hei keimahni Mizoram chhung ngeiah hian kan tawng nasa a. Kan Mizo nula te mai ni lo, mipa tan pawh Aizawl khawlaia zana mahni chauha han chhuah te pawh hi a him tawh lo a ni tunlai chuan. Chuan a hrim hrimin Burma chungchang te hnam dang chungchang te kan han sawi a, hemi chungchang bikah hian ema mingal mimal lo ngaihdanah chuan hetiang ram dang mi maw hnam dang kan rama rawn lut nasa lutuk hian kan ram hi min chim ral mai ang em tih te pawh hi rilru a awm a, Mizo te Mizo thalai mipui te kan thang harh loh chuan hetiang thil pawh hi thleng zen zen thei a ni tih kha hre thar leh ta ila mipui te pawh kan fimkhur a ngai. Chuan a tira kan sawi duh ang khan miin a tual an that tih kan hriat hma a kan proof hma kha tiang a rin dan ringawt a social media a lo tlang au pui leh Burma mi hnam dang mi an ni ang tia khatiang rin thu vela lo post kha i ching tawh lo teh ang u tih kha kan sawi hnawn leh duh a. Chuan video pakhat a tawp lampangah hian rawn tih lan ka duh a. Dinpui ruang bula a nau tahna a a thusawi a nau ina Dinpui a tahna thu a sawi hi hei hi a rilru a khawih hle ka ti a hei chu ka hnuk te pawh a ti ulh lek lek a heng hi a tawp lampang hi han dah ve hrim hrim kha thain ka hria a kan han ti lang ve hrim hrim ange. Heta a nau ṭah laiin lo ngaithla ve tawh ka hre lo va, chu ka hnuk a ti ulh em em mai a, heta a thusawi chu a u a u engati nge i ai ka lo kal mai loh ni, i kalna tur sawi la keimah ka lo kal mai tur a nia, engati nge min hrilh loh. Ui kei chu a na ka ti a ni, a tia ka tan tap lai kha kei chu mi hi a vel tap a thinlung heta thinlung chhungril hi a khawih ka tia nge nge. Keimah bikah chuan hetia a nau tah hna ringawt pawh hian kei chu min vel tap thei a ni khatiang a tluk khan ka feel thei a ni maw. Chuan Dinpuii te inchhung a ruang an kil an vui hun laiah khan. Kohhran UPC han ti mai la, khatiang ho khan an kohhran khan kawng hriat loh lam chi tin reng nen khan a ruang kha an thlah a, khatah khan mi thenkhat lo sawisel tawk leh a khatiang comment trolling kan ti thei ang maw, khatiang UPC ang zawnga. Lo ngai nep leh a tawng hriat loh lo ngai nep ang zawnga comment te pawh kha awm duanin ka hria. Kei chu khatiang ka sawisel tur angin ka hre lo a chhan chu Dinpui ruang chungah khan Pathian ropuina kha pawh hetiang ang zawngin sawi zawk ta e Dinpui thihna kha a run thlakin a rap thlak viau mahse mahse a ruang chungah khan an inchhungah hian Pathian ropuina a rawn lang a ni. Pathian hian a ruang hi a rawn chawi buai a ni kan ti a. Kan rin loh lam daih hian Pathian hi a rawn che a ni kan ti zawk teh ang. Tun leh khami chin kha tun tuma kan video rawn siam leh a rawn sawi ho theih leh update kan rawn siam theih te chu a lo ni leh ta a. Chuan Dinpui thihna chungchanga update thar emaw police lampang atanga thu thar te kan dawng leh anih chuan update thar kan rawn siam leh thuai ang. Ti chin kha tun tum atan lo ni leh phawt mai teh se. I hman nuam vek u le.